Pathianin a khawngaihna hun tha min pe a, a thu puang chhuak leh thei tura hei hun tha tak mai min pe a, a lawmawm khawp mai a. Vawinia hianin kan thil mamawh chu tih chungchang Pathian thu kan rawn zir ho dawn a, khawngaih takin kan thinlung inhawng taka enge he ka Ka thil sawi chhung zawnga thinlung inhawnga rilru tawngtaina nei chunga mi lo ngaithla turin ka lo sawm duh cheu a. Pathianin thinlung inhawng taka i lo ngaithla a nih chuanin he thu ka rawn sawi tur kal tlang hian i nunah thu sawi ngei dawn ni tih hi ka rin dan leh ka tawngtaina pawh a ni. A hma a hmasain Pathian thu i lo ngaithla ang. Jeremia bung 29 chang 11 Jeremia bung 29 chang 11 Nangni lama ka rilru put zia chu ka inhre si a. In hun hnuhnung tawpah chuan beiseina pe tur che uin thil tha lo ni lovin thatna ka ngaihtuah asin. Thil tha lo ni lovin thatna ka ngaihtuah asin. A thu kan chhiar, Lalpan kan zata mal min sawmsak rawh se. Pathian hmaah kunin i lo tawngtai ang. Hallelujah Amen Lalpa kan fak che a, kan chawimawi che a. Nangman i khawngaihna hun tha vawiin ah mi lo pek leh vangin i hnenah lawmthu kan lo hrilh che a ni. Lalpa vawiin ni tun hunah hianin kan thil mamawh em em ringtutena Lalpa nangmah kan hnaih leh zualna turah leh Isua Krista nungchang kan chawmpuia Isua Krista hriat chianna kan luh theihna tur atana kan mamawh ni nia ka hriat Lalpa nangma Hallelujah Amen Nangmah min puan tir leh Lalpa nangmah ka thinlung a i dah nia ka hriat te Lalpa tun hunah hian ka rawn puang dawn nia nangmah ropuina lo chang la he tuna thil ka rawn share tur zawng zawng hi a ngaithla tu te tana malsawmna lo chan a nangmah an lo luh thuk lehna tur atana puitu lo chan theihna turin i kutah kan lo hlan e ropuina te chawimawina te thil tih theihna te i ta lo ni zel rawh se Isua Krista hmingin lawmthu sawi chungin ka rawn dilin ka rawn hlan e. Amen. Aw. Vawinia Pathian thu kan lo khel ho tur hi a common lo dawn khawp mai a, amaherawh chu Pathianin sawi sawi leh sawi hnu thinlung inhawngaih lo ngaithla anih chuanin nasa takin he thu kaltlang hian a khawih dawn che tih hi ka hre chiang a ni. Mahni chu online fellowship hi kan nei thin a, hei tunlai lockdown avang hianin khatah khanin sharing nei tur hianin mi lo ti ve a ni. Chuan sharing nei tur leh thusawi tur ho kha theihtawpa inbuatsaihna kha kan kalpui a, khami nia kan tawngtai a, Pathian rawna enge Lalpa an mamawh zaninah hianin ka thalai puite he online fellowship kaltlanga ka hrilh turah hian enge an mamawh tia Pathian kan rawn chu Ni danga thusawi tur Pathian hnena rawna tawngtaina ka neih thin chuanin Bible te ka chhiar a tikhanin enge Pathian thu te ka ngaihtuah a, sermon te ka ngaithla a, tawngtaina te ka nei a, Pathian thu kal tlang khanin tikhanin a inpuanna ka lo chhar ta thin a, kha kha theihtawpin tikhan midang te ka va hrilh hre ve thin ta a ni. Amaherawh chu khami ni zet kha chu Pathianin a mi rawn biak dan ka ti dawn nge? Sawi tura mi rawn tih ka thinlunga rawn dah kha mak khawp mai a, hei phone kal tlanga kan zir tur kha ka thalai puite Pathian thu ka va hrilh tur te nan mamawh chu phone kal tlanga zir tur hi a ni tih hian ka thinlungah lo awm ta. Chu thu bawk chu vawinia pawh hianin in hmaah rawn puan ka duh a, a chhan chu kan mamawh em em leh Ringtu nuna kan kal a, hma kan sawn chhoh zelna tur atana min puitu tangkai tak ni thei dawna ka hriat avangin vawiinnia he hunah hianin phone kal tlanga kan zir theih ringtu nuna hma kan sawn theihna tur point hrang hrang ka rawn sawi dawna kan sawi hman chin chin kan hun neih dan a zir khanin tikhanin kan rawn ka rawn ti tawh mai dawn ni aw. A hmasa berah chuanin phone kal tlangin vawiinniah chuanin Phone kal tlanga ringtu tena kan zir theih tur ka rawn sawi anga, phone hi eng ang pawn tha in, eng ang pawn changkang in, eng ang pawn a man hi to mah se, hei tunlai chu phone a rawn chhuak, Samsung Galaxy sang tak tak a rawn chhuak a, iPhone 11 Pro Max te aw tunlai chu hei eng nge kan changkang hlawm tawh khawp mai a, Pro Pro hi ni deuh vek tawh a, eng ang pawn iPhone changkang tha lutuk mah ni se, Charge loh chuanin a hman tlak lo a ni. A neitu tan khanin phone tha ber, phone changkang ber pawh kha kan charge loh chuanin hman tlak loh, changkai lo a ni ni. Chutiang chiah chuanin Pathianin chumi kal tlanga mi rawn zirtir chu eng ang pawn keini ringtute hi Pathian thu lo hre ril mah ila, eng ang pawn experience lo nei tawh mah ila, eng ang eng ang pawn kan hun kal tawh Pathian hruaina chu mi lo ropui tawh mah se, eng anga Pastor kan ni emaw, thalai hruaitu kan ni emaw, nu ho lama hruaitu kan ni emaw, eng anga lo kal thui tawh pawh ni mai ila, phone tha tak chu kan charge loh chuan awmzia nei lo ang chiah hian keini pawh Kan hun kal tawh a, kan lo tih thatna tawh chu eng pawh lo ni rawh se. Pathian Thlaraua kan in charge reng loh chuan Pathian Thlaraua tawngtai leh Bible chhiar a mite nena inpawlkhawmna hi nitina kan neih loh chuanin Hallelujah Amen khang kan hriatna khanin chapona ah leh huanna ah bak mi lo hruai dawn lo ni. Korinthon khat bungria chang khatah chuan tihian a lo sawi a, Hriatna zawngin mi a uan tir thin a, hmangaihna erawh chuan mi a siam tha thin. He thu hi pawimawh ka ti khawp mai keipawh mi tam tak ka lo kawm ve tawh thin a, thenkhat chu maw Pathian thu chu an hre em em a, an hre ril keini, keini an hriat zat ve zat ve pawh hi ka va tluk ngai lo ni. Amaherawh chu thlarau chawm nitina Pathian ke bula awm, inngaitawma inphah hniam a, Bible chhiar leh tawngtai nitina thlaraua an charge ngai loh chuanin kha hei tuna Bible in a lo sawi ang chiah hianin hriatna chuanin mi a lo uan tir thin, hriatna chuanin chapona mi lo hruai thin a nih chu. Vawiin-ah hianin Hallelujah Amen. I hun kal tawh a, Pathian thu i hriatna te, i hun kal tawh a, thil ropui lo tihna te kha chu a tha lutuk a ni. Pathian thu i hriat rilna pawh a tha e. Mahse, nitina thlarau chawm hi i ngaih pawimawh loh chuan khang i hriatna te khanin nangma chapona leh inlak hriatna ah bak a tawp tir dawn lo che a. Chuvangin nitina inphah hniam a, Pathian ke bulah hianin a thar mana thar chu nitina kan chhar hi ngai a pawimawh em em a nih chu. Hei, Korin thawnkhat bungria chang khatah tuna ka rawn chhiarah khan hriatna zawngin mi a uan tir thin a ti a, hmangaihna erawh chuan mi a siam tha thin. Midang nun tak, midang nun va khawih tak tak a, mi nuna thu va sawi tak tak tur chuan hmangaihna nena kan va tih thei ngai ni. Chuan hmangaihna kan neih theih dan tur chu hmangaihna chu Galatia bunga chang 22 ah khan thlarau rah a ni lo ti a, Galatia bunga chang 16 ah khan chu thlarau rah kan neih theih dan tur chu Thlarau a kan awm. Nitina thlarau kan chawm bawk kha pawimawh a ni. Phone chhe deuh pawh hian charge a mamawh a, phone tha deuh pawn charge a mamawh. Chutiang chiah chuan ringtu naupang te pawn charge kan mamawh a, thlarau, nitina thlarau chawm kan mamawh a. Chutiang chiah chuan ringtu lo kal thui tawh pawh hianin nitina Pathian thu kan lak luh thar a, nitina Bible chhiar leh tawngtai hi kan ngaih pawimawh a, kan nunah a hmasa bera kan dah hi a pawimawh a, a ngai em em a ni. Thenkhat chu kan hre tawlh tawlh a. Bible chhia leh tawngtai te Pathian zawn te hi kan ti tlem zawk tawlh tawlh hianin a ang thin a ni. Pathian thu hi kho kan hre hnem zel a nih chuanin lut thuk zel ila kan hriatnaah hianin lo tawp tawh suh se. Johana bung 15 changah chuan ti hian Isua'n a lo sawi a, Kei grape sui chu ka ni, nangni a peng te chu in ni, tu pawh keimah a awm reng a, kei pawh amah a ka awm rengna chu chu mi chu tam takin a rah thin, keimah lovin engmah in ti thei si lo. Kan hun kal tawh a kan lo kan hun kal tawh rah tha tam tak kan neih pawh kha Isua tel lo chuan engmah awmzia nei lo. Chuvangin nitina Pathian hi kan zawn thar a ngai, nitina a aw hi kan ngaihthlak a ngai, nitina a thu atanga a inpuanna thar hi kan dawn a ngai ni tih hi kan hriat a pawimawh em em in ka hria. Rom bungriat chang 13 ah chuan taksa thil tih te thlarau a intihhlum chuan in nung ang. Taksa thil tih te thlarau a in tih hlum chuan in nung ang a lo ti a, hei ah rawngbawlna ah kum naupang te niin phak ang tawkin ka lo lut chho ve a, hei kum Pathian khawngaihna azarah ah chhum lo chat lovin phak ang tawkin rawngbawlna kawngah hun rei tak ka lo kal a, ka hmuh chian em em chu keima nun ngeiah pawh A chang chuanin keini aia enge rawn piang thar tlai deuh nia kan hria te, keimahni kal tlanga hei Pathianin a rawn khawih ve te, nasa lutuka Pathianin a rawn hman a, nasa lutuka enge keimahni ai aiin a chang phei chuanin Pathian thu te an rawn hre ril a, keimahni aiin a chang chuanin Pathian a lut thuh hmel deuh te hian an rawn awm a ni, khatah tak khanin Chapona mihring chuan hria in tih tawhna, hetah ka lo kal tlang hnu tih tawhna hian Setana hianin hriatna zawngin mi a uan tir thin a tih ang khanin mi rawn bei duh em em a, kei ngei pawh chutiang chuan tam takin mi lo bei tawh thin a. Thui tak rawngbawlna kawngah emaw Pathian hnung zuina lamah pawh kan lo kal tawh ni mahna, mahse thlarau chawm hi kan ngaih kan ngai pawimawh ni loh chuan kan rawngbawlpui te ei lohna te, kan rawngbawlpui te it sikna te, kan rawngbawlpui te mil lohna te hi kan thinlungain a lo awm hma em em a, chung tisa changa chhuak kan hneh theihna tur awm chhun, kawng awm chhun chu thlaraua kan awm, taksa thil tih te thlaraua kan tihhlum thin a ni. Thlaraua kan tihhlum theih dan chu eng dang ni lovin a ke bula nitin hun kan hman a, Pathian ina nitina len dunna mahnia kan rawn sawi tawh ang khan kan ngaih pawimawh chang chauh hianin kan ti thei dawn a ni. Thlarau naupang leh puitling te pawh hianin nitina he. Phone tha ber pawh nitina charge a ngai ang chiah khanin thlarau naupang leh puitling te pawh hian nitinin in charge thar zel, in lak luh thar zel hi kan mamawh a. Zakaria Bungli chang rukah chuan chakna ni lovin, thil tih theihna ni hek lovin ka thlarau zawkin le a thlarau thianghlim tel lo hi chuan engmah kan ti thei lo a ni tih hi hre thar ang u. Bible chhiar leh tawngtai nei ngai lo ten sual an hneh ngai lo va. Thlarau thil pek maw thlarau thil pek leh thil ropui tak tak aia tha zawk chu thlarau ra a ni tih hi kan hriat thar a pawimawh hle in ka hria. Chuanin khami point one bik a a tawp nana ka rawn sawi duh chu phone chhe deuh kan charge full nge phone tha deuh kan charge full hi tangkai zawk tih zawhna kan lo nei nih chuan Phone tha deuh charge full chu a tangkai zawk a ni. Chutiang chiah chuan Pathian thu i lo hriat tawhna te, Pathian thu tam taka i lo hriat rilna te kha nitina thlarau chawm i ngai pawimawh chunga i bei chho zel a nih chuan khang Pathian thu i hriatna leh i hun kal tawha experience tha tak tak i lo neih te na tawh te kha Pathian ram tana tangkai lehzual leh thuk lehzualin i hmang thei dawn ni tih hi a point hmasa berah ka rawn sawi duh a. Chuan a point pahnihna atan chuanin Phone hi siam chhuah a nih hma hianin hetah zawrh theih zawrh chhuah tur leh lei tura heta dawra nawn dah chhuah hma hianin a siamtute hianin enchhinna an nei phawt thin a nih chu. Phone zuartute reng rengin a hma an tih thin chu a camera te hi a hman theih dawn em, a tha tak tak em tih te chuan a phone ka phone kha he phone zawrh tura kan dah chhuah tur hi a type na te hi tha dawn em an ti a, a type na te hi te hian a keypad hi an enchhin phawt a. Chuan a battery te hi a tha dawn em ti khan an en fiah vek phawt a nih chu. Chuanin khatah khanin a parts zawng zawng te hi hman a tlo dawn em, belh chian a dawl dawn em tih kha an en chhin vek phawt a. Chumi zawhah chauh chuanin zawrh turin lei theih turin an rawn chhawp chhuak thin a nih chu. Chutiang chiah chuanin vawinia hian ka rawn sawi duh chu hei tunlai chu ka thalaipui beidawng tak tak intihhlum duh Mahni nunna lak pawh pawisa mai lo tam tak te pawn lo awm tawh thin mahse vawinia hianin tuna phone pawh zawrh chhuah tur lei theih tura an rawn chhawp chhuah hma hianin enchhinna a kal tlang vek phawt ang hianin he khawvelah hian maw lungngaihna tur tam tak a awm dawn a ni tih hi Pathian hianin a hre lawk a, a hmu lawk vek a, engkim hmutu ni. He khawvelah hian hrehawmna tam tak a awm dawn a ni, hrehawmna tam tak i tuar dawn a ni tih hi Pathian hian a hmu lawk a. He khawvelah hian buaina te, manganna te, harsatna te hi i tuar lawk i enge tam tak he khawvelah hian a awm a ni tih hre lawk chungin Pathian hianin he khawvelah a rawn dah che a. He phone pawh hman chhuah hman atana a qualify tawk a ni, hman thei atan a tha tawk a ni tih a An rin tawk hnuah chauh zawrh theih tura an rawn dah ang hian nang pawh hetiang ang khawvelin a harsatna leh buaina te, rual elna te, rilruhahna tur tam tak tiang ang khawvel i pik lutuk hi i tuar chhuak thei dawn a ni, i kal tlang thei dawn a ni, hetiang ang hmachhawn tur hian i chak tawk a ni tih a hriat avang hian he khawvelah hian Pathian hianin i lo pian a rem ti ve chauh a ni tih lo hria la. Harsatna leh manganna chu tunah khanin eng ang pawh ni lo tawk a ni mahna, mahse engei harsatna tawh chu ka hriatpui lo che, engei manganna, engei chhungkua ina in tawh emaw, enge mimal taka tuma hriatpui lo a, ti kun ngawih ngawih lo siam thintu che, i nunna lak duh khawp a, rilru tin i i rilru tinat sak thei che chu enge harsatna, eng harsatna nge nih ka hre lo, mahse ka hriat ve thung chu Philippi Bungli chang 13 ah, Nangmah ti chaktu Isua Krista vang hianin eng harsatna pawh hmachhawn thei tur leh dawl zo thei tur hianin i chak tawk a ni tih hi ka hria a ni. Chu chu ka lo hrilh duh che, Setana chuan chak lo tak angin, engmah ti ve thei lo angin, beidawng keh chhe tak anga inhmuh tir che tum dawn kha ka sual beihna a ni tih lo hria la, thinlung keh chhe tak a i awm lai khan Pathian hianin a hnaih che a ni tih lo hria la. Paula chuan Philippi Bungli chang 12 leh chang 13 ah chuan heti hian a lo sawi a ni, Tlawm taka awm dan ka thiam a, hausa awm dan pawh ka thiam bawk a, thil tinrengah leh thil zawng zawngah tlai leh rilṭama awm dan, hausa leh tlachhama awm dan thuruk chu ka hre chhuak tawh. Mi ti chaktu-ah chuan engkim ka ti thei a ni. Paula hianin a lo man chiang khawp mai, eng ang pawn thil tinrengah leh thil zawng zawngah Hausa leh tlachhama awm dan thuruk chu ka hre chhuak tawh. Chu chu Isua Krista, min ti chaktu Krista Isua chuan engkim ka ti thei ni lo ti zawk a ni. Nang ngei pawh he phone hi zawrh chhuah nih hma hianin enchhinna paltlang phawt ang hian nang pawh i harsatna. eng pawh hi i dawl zo dawn a ni tih a hriat avang hianin Pathian hian he khawvelah hian i lo awm ve rem ti a ni. Chuvangin i lo beidawng a nih pawn Psalm 34 na chang 18 ah chuan Lalpa chuan thinlunga lungchhia te chu a hnaih thin a a ti a. Thinlunga lungchhe tak a i awm a, khatia mahni nun la lak pawh pawisa lo hial a i awm lai khan i bulah hian Lalpa hi awm reng a, a hnaih che ni tih hi lo hria la ka duh ni. Chum kha chu kei ngei pawh rilru natna na tak mai hei na ve tak mai a chhan chu ka rawn sawi lem lo ang a, vawi kha chu ka kal tlang a nih chu a hrehawm hi ka ti lutuk a, kha em em a nat kha ka nei ngai lo ni, rawngbawla kan chhuah lai nia ka thinlung Eng dang mah hi ka ngaihtuah thei lo, rilru na lutuk hianin zan laiah hian pawnah ka va chhuak a, khawlaiah hian ka vak kual ta a ni tiang rilru na lutuk a zawi te te hianin hei video hian mi lo la se chuan ka khawngaihthlak awm ngawt ang maw ka cher ve sia chuanin ka kal tia ka kal den den a ka rilru na em em a hei ka rilru natna kha a tawp khawk ve tak meuh ni kha hunah khan maw mahse maw Lalpa chuan thinlunga lungchhia te chu hnaih thin. Pathian chuan inkhak ka rilru natna lai takah khan ka bulah hian a lo awm ve reng a, khawngaihthlak taka khatia ka awm a, maw kalna tur reng pawh nei loa ka awm lai khan ka bulah hian a lo awm reng a ni tih hi ka hre chhuak a. Rilru nat taka ka awm lai khan Lalpa tiin ka thinlung zawng zawngin kan au chu a thlamuana hianin mi rawn chhungkhat chiang lutuk a, khatah khanin Pathian ka mang annaah khanin Pathian ka han au a. Chutah chuan Pathian chuan a thil tih theihna chu a rawn ti lang a, chu a khawngaihna tirhkoh Paula pawh kha Korinth hniah khan kan hmuh chu harsatna mang anna nasa lutuk hetah a chheh velah khan a tawk a, Pathian hnenah khan a harsatna kha lak kian sak turin a dil a, mahse Pathian chuan a harsatna lak kian sak ni lo khan kha harsatna hmachhawn thei tur khan khawngaihna a lo pe zawk a ni. Chutiang chiah chuan i rilru natna, i mang anna, i kehchhiatna ah khanin Lalpa lo hlat tirtu che lo ni suh se. Tunah hianin i dawhkan kha entir nan lehkha i zir lai khanin current a lo awm lo a, bati khan lehkha kha i zir a, i ti kang palh hlauh a ni. Chuan rinai khan mei kha a rawn kang chak ta lutuk a, kha mei kha va ti mit tur chuan tui a i va lei ngai a ni. Khawnvar tui va lei lang chuan a at thlak ngawt ang, a a mei kha pun lun anga in in pum a kang dawn a ni. Chutiang chiah chuan maw harsatna leh manganna kan nei a, Pathian ni lo thil danga kan tlan hi a hun lai chuan mi lo chhawk ve thin te pawn a lang a ni. Mahse, Pathian ni lo manganna harsatna rilru natna kan nei a, Pathian ni lo a kan va tlan luh tam poh leh kan harsatna min ti belhchhah tu tur leh kan rilru natna eng nge rawn belhchhah zel tu tur a ni zawk a ni tih hi kan hriat a pawimawh a ni. Kan mang an lai hian Pathian hi kan hnenah hnai reng a, thinlunga lungchhia te chu hnaih thin. Chuvangin i mang anna khan Pathian hlat tirtu ni lo, i kehchhiatna khan Pathian hlata awm tirtu ni lo, amah hnaih leh zual tirtu tan zawk kha harsatna leh mang anna rilru natna i kha i lo hmang a nih chuan i natna ril ber atang khan Pathian hianin testimony maw a thu a inpuanna ropui ber hi hmuh tir che tu ni tih hi eng nge ka ngai pawimawh em em a Joshua bung bung khat chang kuah chuan thu ka pe che ni lawm ni chak tak leh huai takin awm rawh hlau suh la zam hek suh Lalpa i Pathian chu I kalna apiangah i hnenah awm zel dawn alawm, hlau suh la, zam hek suh. Lalpa i Pathian chu i kalna apiangah i hnenah awm zel dawn alawm. Kha kha phone kal tlanga kan zir theih pahnihna chu lo ni se. A pathumnaah chuanin mahni khanin hei Instagram ah khanin tawi tein ka lo sawi tawh a, ka nu phone chungchang kha nia. Ka nu hianin phone a nei ve alawm le, hei smartphone tha ve pangai tak hi nei a. Kha phone ah khanin hei Phone ah chuan applications tam tak a awm thin a, tunah pawh applications awm ho hi ka rawn en mang a, thenkhat hi chu kei pawh ka la hmang thiam lo a hei. Telegram a awm a, Instagram a awm a, WhatsApp a awm a, YouTube a awm a, Zoom te a awm a hei, email te, Google Classroom te, chuan hei InShot tih te video edit na maw, chuanin UC browser tih te, Chuan Instake tih te hei phone ah hian applications a tam em em a ni. Ka nu pawh khan a phone ah khan applications tam tak a nei a, khang applications kal tlang khan thil tih thil tha tak tak hi tih theih leh hlawkna tur tam tak hi awm a nih chu. Amaherawh chu ka nu chuanin thil pathum chauh thiam a nei a, mi a call thiam a, sms a hmang thiam a, WhatsApp a khawih thiam leh a, chu zawng chu nia status update dan te pawh hei video lampanga status update pawh la thiam lo a buaithlak thin khawp mai a. Ka nu phone khan thil tam tak chu thi thei mah se ka nu chuan thil pathum chauh a thiam a ni. Engvang nge kan tih chuan a ngaihtuah lo a, a ngaihven lo a, A chik tam lo a, a phone kha a zir chiang ngai lo a, a phone tan khan hun a pe ngai lo a, kha vang khan a phone kal tlang a hlawkna awm tam tak kha a lo chan ta thin a ni. Chutiang chiah chuan maw Pathian thuah hianin hei tain ka lo ziak a, chhandam nih theihna te hi Pathian thuah hian a awm a, thinlung hliam na tak tena damna Pathian thuah hian a awm a, taksa natna te pawh Pathian thu kal tlangin damna ropui tak tak an lo chang tawh thin a. Tlakchham nei thlarau rilru leh taksa zawhna tlakchhamna nei apiang te pawn Pathian thu kal tlang hianin Pathian thil tih mak tak tak an lo hmu thin a ni. Mahse keini chu ina Bible kawl cheuh cheuh hi thenkhat Pathian mi ropui tak tak te nen hian kan inhman tangkai hleih thei lutuk a. Bible in ang chiah a chhunga thu zawng zawng pawh in ang vek ro ro hi Bible kal tlanga hlawkna kan chan hi a in ang lo deuh ta thin a nih chu. Engvang nge kan tih chuan ka nu pawh phone tha tak chu nei lo mahse hun a pe ngai lo, a chik tam ngai lo, a khawih tam ngai lo a, a bel tam ngai lo a, chuvang chuan kha phone kal tlanga hlawkna a lo chan thin ang chiah khan nang pawh Pathian thuah hian e i mamawh zawng zawng thlarau rilru leh taksa zawna i mamawh hi a awm chiang lutuk a mahse nang chuan i lo chan thin. Nang chuan i lo hmu lo thin. Pathian thu kal tlanga mi chuan inpuahna tam tak an hmuh thin lai chuan nang chuan i lo hmaih thin. Engvang nge kan tih chuanin i ngaihsak lo va, i chik ngai lo va, i chhiar tam tawk lo va, i chhiar chin chin pawh i zawm peih lo a, chuvang chuanin i lo chan ta thin ni chu. Ho vawi ho vawi niah hianin Pathian thu hi chik lehzual ila, chhiar tam ila, zir tam ila, kan hriat ang angin nunpui ila, chuti nih chuan hei Pathian thu ah hian kan mamawh zawng zawng a lo awm chian zia leh min ti khat tura Pathian thu hi a tawk zia hi kan nunah hian nitin kan lo experience, kan lo tawng hre thin dawn nih chu. Samza sawmpakuana chang sawm changkuah chuan tleirawlin engtin nge awm dan te tih thianghlim ang. I thu ang zel a, a awm dan te veng tha in a tia. Thianghlimna kawng kan zawh theihna tur pawh i thu ang zel a thu ah lo awm a nih chu. Samza 14 changza panga ah chuan hei kan duh hlawm em em a mahse kan hmang tangkai lo nge hei i thu te hi ka ke atan khawn var a ni a ka kawng atan eng a ni. He khawvel hi chu maw a thim lutuk a he khawvel hi chu kal ngaihna Thil tam takah hianin baihvai tak kal ngaihna hre lo te hian kan lo awm thin. Mahse, khatah khan i a thu hi i khawn var tur alawm, i kawng atan eng tur alawm, i khang i kawng thim tak nia i hriat thinah te khan Pathian thu i chhiar loh chuanin a thim zual zel ang. Khang i thimna ah tak khan Pathian thu hi la lut la lo chhiar thin a. Joyce Meyer hianin 30 30 challenge a ti thin a, a tha ka ti khawp mai a. 30 30 challenge a tih awmzia chu a kohhran mipui rawn kal khawm thin te kha i thenkhat chu rilru na te keh chhia te maw ti khanin broken maw keh chhe tak tak a rawn kal khawm kha an an ni ve hlawm a ni ang kohhran mipui tam tak kha. Mahse Pathian thu hianin a chhuah zalen theih zia hi Joyce Meyer hian a hre chiang lutuk a. Johana Bungria chang 31 atanga chang chang 32 ah chuan ka thu a inawm reng a, Ka thu a inawm reng chuan ka zirtir te in ni tak tak ang, tin thu tak in hria anga thu tak chuan bawi a ban ang che u a tia. Pathian thu tak khi keimahni min chhuah zalen theitu, kha a kohhran mipuite chhuah zalen theitu nih zia kha Joyce Meyer-i chuan a hre chiang em em a, tihian a kohhran mipuite kha a lo challenge ta a ni. Ka rualin nitin minute 30 chhung nitin thla khat chhung hianin ni 30 chhung Bible hi zir ho ila, Bible Minute 30 chhunga Bible study, Bible zirna nei tur hian in rilru lo siam fel ula, ni 30 chhunga rah tha in hmuh loh chuanin min chhuah chhal dawn nia ti ta lo mawle. Khatah khan chu a tira kha Bible study in chan dawn chuan thenkhat chu chu rilru na sual bawi atang keh chhe tak tak te khan la ni a ni. Mahse nitin minute 30 chhung, ni 30 chhung khan Pathian thu kha online kal tlang ti khan church ah te khan an han zir ho ta. An han zir ho ta tak tak chu khang an an mang anna te an buaina te kha a reh ta a ni lo. Mahse, khang a rehna te kha hmachhawn turin Pathian thuah hian chakna an lo hmu ta zawk a. Chu 30 30 challenge chuanin an nun a thlak danglam ta vek a tikhanin a kalpui chho ta zel a nih chu. Nang pawh Pathian thuah hian i mamawh zawng zawng a awm lo zir ve thin rawh. Engtinge Lal Davida chuan a sawi, I chunga thil ka tihsual loh nan i thu i thu pek te chu ka thinlungah ka khawl khawm a tia Pathian tute hi ni khatah chang khat tal te hi lo by heart ve thin rawh. Tin, Davida vekin Psalm-ah hei chang lar em em a dan thu chu a chhun a zanin a ngaihtuah thin. Pathian tu hi chhiar liam satliah mai mai lo hianin ngaihtuah thin ila engtin nge kan Enge ka nun atan ka seng luh thei ang, engtin nge ka tana tangkai tur tiin zir ho thin ang u chu ti nih chuanin Hallelujah Amen Pathian thu ril inthup. A chhunga thuruk awm hi kan nunah hian hai hai lan leh tar lan leh puan chhuain lo awm zel dawn a. Chhiar zel ang u, i zir chiang ang u, i ngaihtuah zel ang u, i vawng zel ang u. A chhunga thu awm zawng zawng, a chhunga thu inthup awm zawng zawng hi kan nitin nun atan hianin a tawk si a. Chuanin a dawt leh a ka lo sawi duh chu phone hi a chhe zawng emaw a chhe a tha zawng emaw in kan hmang thei a ni. A chhe zawnga hmang duh tan chuanin hei tunlai chu ka nau kan nau pakhat pawh miin phone kal tlangin a a Instagram account an lo hack sak a, kan thinrim kan sa ve phat mai a. A chhe zawnga hmang duh tan chuan a chhe maw midang rilru tih nat nan negative comments an pek avanga rilru kun ngawih ngawih maw a chhe zawnga phone an hman avanga chuanin a chhe zawnga kan hman theih dan dang leh chu hei film tha lo en nan te thil tha lo post nan te thil tha lo tih nan te pawn phone hi hman thei a ni. Chutiang chiah chuanin thil tha tih nan a hman thei a, hei midangte Pathian ena va kaihhruai nan te a hman thei a, tin hmun la taka kan thiante nena inbiak nan te chang a tha zawnga kan hman chuan he phone kal tlanga hausak pui, he phone kal tlanga ding chhuak tam tak an awm a ni. He phone hi a chhe zawng emaw a tha zawng emaw a hman theih a ni ang chiah hianin Pathian hianin duhthlanna mihring zawng zawng hi min pe a, duhthlanna Hallelujah Amen a van pawimawh tak em. Phone chhe zawng emaw tha zawng emaw kan hmang thei ang che hian Pathian in a duhthlanna min pek hi a chhe zawng emaw a tha zawng emaw hian kan hmang thei a ni. Chuvangin vawiin hian ka lo fuih duhna che chu Pathian in a duhthlanna min pek hi haw u a tha zawng tih nan a tha zawng Hma sawn nan hian i hmang zel ang u, a chhan chu kan duhthlan ai a chhe zawng kan hman chuan hei a pawi thui thei lutuk a, kan rin phak bak aia pawi thui hian mi lo hruai thei thin a ni. Pathianin a mihringte thil pek min pek hlu em em mai, mahse hlauhawm bawk si chu duhthlan theihna min pek hi a ni. A chhan chu maw, duhthlan theihna min petu hianin amah hi kan thlang let lo mai thei a ni tih hre chung pawn min pe a, risk la tak meuhin Pathianin duhthlanna min pe a ni. Mahse, a duh ve thung chu a duhthlanna, keimahniina Pathianin a duhthlanna min pek hmang kal tlang a, kan duhthlanna ngeia Pathian duh zawng he khawvela kan tih lan hi Pathian duh dan a ni a, chu chu Pathian suangtuahna a awm pawh a ni. Chuvangin kan duhthlanna hi a tha zawnga kan hman hi a pawimawh em em a, nitin hianin kan duhthlanna Set a chhia emaw a tha hi englai pawn mihring nuah hian a awm reng dawn. Kan thawk tawh hma chu a chhia emaw a tha emaw duhthlanna tur hi rawn awm reng dawn a. Rawm bungria chang ruk leh chang sarih chuan heti hian lo inziak a, Tisa lam thil duh chu thihna a ni si a, thlarau lam thil duh erawh chu nunna leh thlamuanna a ni. Tisa lam thil duh chu thihna a ni a, thlarau lam thil duh erawh chu Nunna leh thlamuanna a ni. Tisa lam thil emaw, thlarau lam thil emaw nitin hian kan hmaah hianin a rawn inchhawp dawn a. Khatah khan kan duhthlanna lo hmang thiam apiang khanin kan nuna thlarau rilru leh taksa zawna hmasawnna leh hmuinilna leh tluanna chu kan lo chang thin dawn a ni. Kan thawh ve leh atang hei tiang ka lo ziak thla a. Thawh ve leh pawh Bible chhiah leh tawngtai nei ai chuan Bible chhiah leh tawngtai ka nei dawn nge phone ka khawih dawn maw? Duhthlanna a rawn awm nghal pang. Tah khan khawi zawk nge kan thlan ang? Tin, ngaihzawng nen hei tunlai chu thil pawi tak tak a lo thleng fo a, hei mipat hmeichhiatna kawnga lo lo tusual ta te, ngaihzawng nena i i ngaihzawng nena hun nangmahni chauh a fal a hmun fal hmun rem lutuk a, thil tha lo tih nana duhthusam lutuk a in awm hunah te khanin duhthlan theihna Ka ti dawn nge ti dawn lo. Khatah zel khanin taksa thil tih te chu tisa chakna te kha chu thlarau a kan lo tihhlum zel a ngai ni chu kan duhthlanna hi a chhe zawng emaw tha zawng hian chhawp a rawn inchhawp zel dawn ni. Tin, tuma hmuh loh lai hianin hei tunlai chu fiahna a nasa thin khawpin ka hria bik takin tha laiah he phone ah hianin thil tih thil hi a tih theih nasa tawh mai si a duh duh khawvel hetah khawvel lehlam panga mite nun dan zawng zawng te Tah kan kut zungpui maiah hianin duh duha meh chhuah theihin a awm tawh a ni. Thil tha lo en tur te, thil tha lo tih theihna tam tak a awm a ni chu he phone kal tlang pawh hian duhthlanna Pathian hianin a lo eng e. I duhthlanna kha a tha zawng a i hmang a nih chuan thlarau a i lo puitling zel ang a, i duhthlanna a chhe zawng a i hmang ve zel a nih chuan thinlung chawlna ah pawi lutuk ah i lut thei a nih chu. Chuanin Thinrimna leh anna te pawh i nu leh pa te ni emaw, tikhan i nupui pasal te ni emaw, unau te ni emaw, a chang chuanin kan duh loh dan deuh a rawn awm chang te, thinrima an hlawp thlup chak chang te, thinrima eng nge thinrimna va chet chhuahpui chak chang te mihring nunah chuan a rawn awm thin ni chu mahse khatah te khan engtinge kan duhthlanna hi kan hman dawn tih hi lo inzawt zel ila. Chuanin kan chak zawng tak tha bawk si lo maw, kan chak zawng kan thil kan mihring ina chak em em mahse tha bawk si lo a tawp chu thihna ni si tam tak hianin duhthlanna rawn awm zel dawn engtinge kan duhthlanna hi kan hman zel dawn le. Chuan a chang phei chuan i mi mi loh zawng tak kha hetah an lo rel a, i mi mi loh zawng tak kha an lo sawisel a ni. Nang chuan va sawisel ve chakna, va rel ve chakna Maw mah ei loh leh ei loh an lo hei i ei loh zawng deuh hi min an lo sawisel tawh chuan e va maw va tih ve nghal buan buan mai hi chak awm thin ni chu mahse khatah te khanin ka rel thei reng a mahse ka rel dawn lo he sual hi ka ti thei reng a mahse ka ti dawn lo khatia i tihna zelah khan thlarau ah te hian i lo sang chho zel a thlarau Puitlinna kawngah leh Pathian nungchang chawmpuina leh Krista Isua anna kawngah hian i lo chhang lian a, i lo puitling zel zawk a ni. Chuanin a tawp nana ka lo sawi duh leh duh chu tunah hianin phone kal tlanga eng nge thil kan zir a ni bawk a, tawp ber nana phone atanga kan zir theih chu phone siamtu lo ni ta la, tunah hianin hei Apple aw Apple Apple company phone ah a buaipuitu a thu ber hi ni ta ila. Tuna iPhone 11 Pro Max kha kan rawn eng nge kan rawn chhawp chhuak ta nih chu. Chuan a hmangtute khanin kha phone kha that takin a hmangtute khan lo hlawkpui se, a hmangtute khanin lo hlawhtlinpui se, a hmangtute khan nuam lo ti se, lo zawng chhang se tih hi a siamtu a neitu thinlunga awm ber a ni. Tunah khanin phone lo siam ve ta la, a siamtu piang kha a lo leitu piang kha a lo thinrim se, rawn complain se, in phone kan hman ve hi a chhe lutuk lo ti reng se, phone i phone kha i phone siam kha hlawhtling lo deuhin awm se, nuam ti lo tur leh tha lo ti tur chu nangmah bawk i ni. Chutiang chiah chuan keini hi Pathian siam kan ni a, Pathian fate kan ni a, Pathian Phone pawh hetah company na an rawn siam thin ang bawk hian keini pawh Pathian ina a siam te kan ni. Chutiang phone siamtu lo ni ta la i phone kha tha taka a lo hlawhtling i duh ang chiah hian nang pawh hi Pathian hianin i hlawhtlin a duh a, i hmalam hunah hian hun hmalam hun eng tak Pathian hian a buatsaih sak che a ni chin a. Bible chang ka rawn chhiar ang khanin Jeremia bung 21 chang 11 ah Nangni lama ka rilru put zia chu ka inhre si a, in hun hnunung tawpah chuan beiseina pe tur che uin thil tha lo ni lovin thatna ka ngaihtuah asin. Pathian hianin a mite tan hian thil tha ui lo a, a mite tan hianin thil eng nge khawvela thil tha ber ber hi Pathian hian kan nei a duh a ni. Mahse, amah hre reng chung si a, kut tling lo chunga khatia inhai Maw inchhek ar bawm lampang kha ni loin amah ama amah zawng hmasa chung si a Mathai bungruk chang 33 ah pawh amah kan zawng hmasa a nih chuan khawvela hlawhtlinna tam tak hi min pek a duh ni Pathian hianin i chhiatna a duh lo a Pathian hian i retheihna a duh lo a Pathian hianin tlachham tak ber taka i awm hi duh lo i hlawhtlin hi duh ni chuvangin Hallelujah Amen Pathiana enge amah a thuruk awm amah a In rophum ruk tam tak awm i hai chhuak turin amah hi lo bel hnem zel ang che. Ka thusawi ka lo ti tawp tawh dawn hnai nga vawinia phone kal tlanga kan zir thei chu a hmasa berah chuan eng anga changkang pawh ni se charge a ngai tho. Chutiang chiah chuan eng anga lo kal tui tawh pawh ni mah la i thlarau hi chawm chuan loh chuanin midangte Isua ke bula hruai i tumna hian i hlawhchham fo anga rawngbawlpui te mil lo leh rawngbawlpui te ei lo i chhik midangte pawh thlak tumah i lo chang zel mai ang chuvangin Thlarau chawm hi nitin hian kan ngaih pawimawh chul a ni. A pahnihna, phone zuartute hianin phone an siam an rawn eng nge an rawn dah chhuah hma hianin an en chhin hmasa phawt. Chutiang chiah chuan Pathian hianin he khawvel hi, he khawvel mang anna zawng zawng hi i tuar chhuak thei dawn a ni tih a hriat avang chauh a, he khawvelah hian rawn siam che a ni. Chuvangin i chak tawk a, i ti thei a ni maw? Chu chu i nunah i thinlungah lo vawng tlat ang che. A pathumna chuan ka nu phone chungchang ka rawn sawi a, ka nu khan a phone kal tlang khan thil tam tak tih theih mah se thil pathum chauh a thiam a chhan chu a bel tam tawk lo. Chutiang chiah chuan Pathian thuah hian thlarau rilru leh taksa zawna kan mamawh hi a awm vek. Mahse, kan chhiar tam tawk loh, kan belh tam tawk loh, kan zir peih loh vang hian kan lo chan thin. I bel tam ang u. A palina chuan phone hi a chhe zawng emaw, tha zawng emaw in kan hmang thei. Chutiang chiah chuan Pathian in a duhthlanna min pek hi a chhe zawng emaw, a tha zawng emaw in englai pawn kan hmaiah an duhthlan tur a awm dawn. Pathian thu chuan engtin nge a sawi? In hmaah thihna leh nunna ka dah, nunna chu thlang rawh u. A tha zawng hian in haw u. Kan duhthlanna hi i hmang zel ang u. Tin kha, tuna tawpna ka rawn sawi ang khan Pathian hian kan hlawhtlin a duh a, Pathian hianin hma kan sawn a duh a, kan zirna kawngah, kan eizawnna kawngah te hian amah a hre reng chung sia kan hlawhtlin a, he khawvel mite tana example tha, entirna tha tak petu tan min hmang duh a ni. Philippi Bungli chang 13 hi i Instagram a i bio tan mai khan lo hmang tawh lo la, i nuna harsatna i tawh tak tak hunah min ti chak tu Krista ah chuan engkim ka ti thei a ni tih na tan lo hmang tawh zawk la. Psalm 37 chang nga te hi maw eng nge i Bible chang duh ber an tih huna Psalm 37 chang nga i ti atan ni lo. I nuna fiahna hrang hrang i lo kal hunah pawh khanin eng nge nunga i nuna lo thawh theihna tur atana hmang tangkaitu lo ni zawk ang che. Pathian hianin a hmangaih che, i tan hian hma lam hun eng tak a buatsaih che ni. Khang ka thil phone kal tlanga kan thil mamawh ringtu nuna kan mamawh thil panga ka rawn sawi te kha zawm thei tur leh i nuna taka eng nge hmang chho thei turin Pathianin a khawngaihna leh malsawmna in lo vur che rawh se. Aw a thu kan sawi te Lalpan kan zah tan mal min sawmsak rawh se.